Kan rilru han tina deuh ta a chu kan Chief Minister meuhina House chhungah Congress hun laiin engmah tih a ni lo tih a han sawi ta mai kha kan hotute rilru pawh a na ve a, a awm pawh a awm a, mimal tak pawn kei pawn mak ka ti. Kan hna lo thawh tawh zawng zawng leh kha laia decision kan siam tawh hova kha Home ah sawn file ah en theihin a awm ang. A duh tan chuan en theih vek a ni. Chuvangin a nihna takah chuan he sa hi kan lo kap thlu tawh a, kan kah thluk tawh hnuah a vun lih dan tur leh a mei tan dan tur velah an buai ta mai mai ni hian ka hmu ve thung a ni kei chuan. A lawmawm e, hmun dang dangah inkal darh nasa tih ka hria mahse heti zah vawiin nia min tawiawm tura in rawn thleng hi lawmthu kan sawi hmasa phawt ang e. Chuan tuna ka vawiina helai kan press conference na chhan tur chu kan hriat ang khan tun State Assembly eng nge ni session naah khan kan Chief Minister khanin Assam Rifle sawn chhuah tur chungchang kha a rawn sawi a, a lawmawm khawp mai a. Umm mahse khalaiah khanin ah eng nge ni mnf leh zpm thawhrah ang deuh bik khan a rawn sawi chhuak ta tlat mai a. Congress te kha chu engmah ti lo angah khan min dah a ni. Kha thil te kha ah rilruah eng eng emaw chu kan tih ve kha mawle an tia a, Mizo pa tawng takin chempui chu vawi hnih khat chu kan vai ve alawm tih kha kan ngaihdan a ni a. Chuvang chuan Assam Rifle insawn chhuahna tur chungchanga Congress sorkar laia sorkar hun laia kan hmalak dan tlangpui kha han share ve cheu ka duh a ni. Assam Rifle insawn chhuah chungchang chu kan hriat angin sangkhat zakua sawmriat paruk riat sarih riat sarih lai vel daih a tih fel a ni tawh a, Central sorkar intiamna a ni, Mizoram sorkarin a nawrna avangin. Chuvangin kan hriat tur chu Assam Rifle sawn chhuah hi state sorkar tih tur a ni lo, Ministry of Home Affairs Central sorkar tih tur a ni. Sangkhat zaka Assam Rifle ho sawn chhuah chungchang file hi Ahh eng nge ni note sheet thenkhat a lan dan chuan home department ah hian kum sanghnih panga a pek a ni tih a ni a mahse hemi Assam Rifle sawn chhuah dan chungchang file ti che a hna kan han lak tan kha sanghnih sawm panga vel a ni a khatah pawh khan documents leh thil dang sanghnih panga lama mi kha kan hmu zo lem lo va a hnuah an mahni kha kan dil khawm a tikhan hma kan han la tan ta kha a ni a. Hemi hma hianin kan hriat tur chu October ni sawm, sanghnih 13 khan khatih laia kan Minister, Revenue Minister Pu JH Rothuama ho khan Assam Rifle te an chhuah huna helai ram enkawl dan tur Committee, Advisory Committee an lo thukhawm tawh a. Hemi sanghnih 13 nia tah hian Home Department kan la tel lo a ni. Tichuan Pi Renu Sharma kan Chief Secretary kal ta kha Principal Secretary Home Department ah a rawn ni a, ani hnenah hian kan zual ko ta vat a, tichuan ani ho hian EPIL kan ti a, Engineer Project India Limited kan tih saw, Engineering Project India Limited sawmi a hmun buatsaih tute saw, sawmi leh Assam Rifle te nen meeting kan ko ta a ni. Chu chu niriat thla 11 sanghnih 16 kha a ni. Helai kan ziah khan thil tihsual hret ka nei a, Pi Renui hoa kan meeting hmasak berah hi chuan kan inhnial nual a, anni pawn an MOU draft kha an rawn chang chawi tel a. Helai kan in englo dan neuh neuh kha chu sawi hrih lo ta ila tunah chuan. Tichuan Pi Renui ho hian vawi thum vawi hnih vawi thum chu kan meeting a. Kan meeting hmasak ber dawt ah hian ni ta in ka hria, helai khan ka ziak sual deuh hlek a. Assam Rifle ho khan an ram luah hi Government of India Act 1935 behchhan in kan ram a ni tiin tan an rawn khawh ta a ni. Chutianga tan an rawn khawh ve na chhan chu keini khan he notification hi tah han a copy a awm vek a in hmuin ka ring a. Hei hi Lusai Hills Deputy Commissioner Pu S. Barkata Kian-a a siam a ni, sangkhat zakua sawmnga pahniha. Helaiah hian he notification-ah hian chiang takin Assam Rifle te awmna ram chin helai main barrack an tia hemi lai leh khat la chungchang saw a sawi lang a. Chutah chuan eng nge ni? Standing Order khami kum tho khan a chhuah a, chumi ah chuan a para hmasa berah khan kan chhiar ang a. This definition of the boundary and its demarcation gives the Assam Rifles the right of occupation only over the lands in questions and don't and doesn't vest in them any proprietary right tih a ni. He thupek supersede na hi thupek pakhat mah awm lo. Hemi phawrha kan han hnial takah khan an ni 1935 Government of India Act kha chhuan lamah hemi ava hemi atang hian kan ta a ni an rawn ti a. Tichuan Home Department khan he dan Sangkhat Government of India Act 1935 hi Law Department ah min lo zir chian sak a, Assam Rifle ten an claim ang hian an ta a ni thei em tih min lo hriatsak turin kan ngen ta a ni. Law Department in min han vet sak a, min han en chian sak a, min chhanna chuan he Government of India Act 1935 hian Assam Rifle te hi helai ram neitu nihna a pe thei lo tih a ni. Khatiang a nih takah khan an dinhmun kan phet tan ta zel a an ni ho kha. An tang nasa alawm chu a ram pawh kan ta a ni titu te an ni. Mahse he notification hi a chian lutuk avangin an tan tan ngaihna a awm lo. Hemi notification ina a sawi helai ram leh khat la saw family land leh kacha land siam nana pek a ni. Kacha land kan tih chu inhrethiam chiah lo anga kan sawi fiah dan tur chu hei battalion hmunah hianin Mualpuia third battalion awmna pawh khu zuk kal ta ula. Quarter building tha pui pui sak hnuai lam khu mi deuhah khuan dap in deuh rangva in chhe te te in hmu ang. Khung khu keimahni sipai te anmahni sum senga an insak kan phal sak te an nia. Quarter kan indaih lo vang khuan khatiang kacha len kha sak kan phal sak thin a ni. Tichuan anmahni in in transfer pawn anmahni leh anmahni ah an inleichhawn tir ve leh thin. Khatiang hmun atana khat la saw siam a ni. Family len leh kacha len turin a dang a awm miah lo. Tichuan ahh hetianga Pi Renu ho a kan meeting lai hian MOU an rawn draft ah khan kan sawi ang khan helai chu helai chu te quarter guard leh helai zawng zawng te hi chu kan chang tel ang lock house tih te an sawi thin a. Mahse, kan chhannaah chuan Quarter Guard te khi ASI leh Intact Mizoram Chapter ten Heritage Site-a an puan tawh a nia, tuma khawih leh neih thei a ni lo. Inchhuah hunah pawh a enkawl turin Mizoram Armed Police te kan dah ang tiin kan sawi thin a ni. Tin, Lock House te pawh an Commandant Quarter a nia, Commandant chu Battalion hmunah awm tur a ni. Chuvangin Zokhawsangah a quarter tur pawh sak fel a ni tawh. Hei sawisel thei a ni lo kan ti thin a ni. Min chhan ngaihna an hre vak tawh lo khang hun lai kha. Tichuan ah eng nge ni anmahni vai ho danah chhuan lam te te kha chuan han ti zel a. Mahse khatih lai khan eh vawi ah kei pawh hi vawi hnih vawi thum ka va kal a, sawmi an hnathawh en tur sawn. Tichuan ah. Pi Renuia chhuah hnu khan Pu Lalmunuaia Chuango kha kan Principal Secretary Home ah rawn awm ve ta a. Ani pawh file nen briefing kan han pe vat a, keini ai aiin a lo phur ta a. Ani ho phei chuan vawi khat pawh kan Engineer in Chief ho zawng zawng te nen Zokhawsang saw kan va tawh nghe nghe a ni. Tikhan kan ri laih laih reng a, tah chuan Pu Nunmawia hian Idea rawn neih belh ta a ni. Khatla lam pawh sawn nawr chhuah law law tum teh ang hemi an chhuah hunah chuan a ti a. Kei ka phur zawng tak a lo ni ve a. Tichuan ah khatla lam ho awm theihna hmun tur enin revenue a kan hotute hruaiin keimah ngei pawh hi vawi hnih vawi thum vel ka va kal a ni. Sawmi Zokhawsang khawhlui hmun saw tuna firing range a an hman saw maw? Sawlai area te leh tuna Aizawl tlak lama quarter building an sak neuh neuh awmna sawmi hmar lamah sawn mual inkhawh thla te tak te te pahnih pathum a la awm ve a. Sawngah te sawn an leng dawn a ni tih kha kan ngaihdan a ni. Kan va en thin a kan revenue hotute nen. Tichuan khang kha kan rilrua kan ngaihdan a ni ta a. Ah a battalion ber kan nawr chhuah chuan an ni pawh hi kan nawr chhuak thei tur a ni. A chhan chu Assam Rifle hian ram buai den chenin tun hma thil kan sawi belh lawk duh chu tun hma British hun laia an awmna legacy kha an chhawm thei lo. Hei kan hriat a ngai. British ho khu chu occupying imperialist nation an nia, min awp bet tu te an ni. India ram kan zalen tawh hnuah chuan kan armed forces te hi democratically elected civil government hnuaiah thu awih taka awm tur an ni. Hei kan hriat a ngai a. Mahse Mizoram kan vanduai ram buai kan nih avangin Assam Rifle te duh tawkin an tal a. Saw lai zawng zawngah pawh eng nge sector office an tia, an brigadier office leh quarter te an sak belh ta vak mai a. A nihna takah chuan sawng saw illegal construction a ni. Mizoram sorkar phal nan nei lo. Kha kha kan hriat a ngai. Tun ang ram buai vanga khatianga min nek chep tute hi tunah hi chuan kan nek let ngam tawh turah kan ngai a ni. Tichuan Pu Nunmawia ho thil kan tih leh chu Assam Rifle te chu nia i Territorial Army an lo ni a, kan MAP te eng an ni lo a, an hmun pal tlang a, Khami zema bawk leh lungbial kan tih vel saw lama lo neitu te saw khatia construction work an han tih kala platoon khat company khat vel an phei hnu pawh khan vawi tam tak an lo ti buai tlat a ni. Chuvangin anni hi an tih buai tawh loh nan kan ti a, saw mi Zokhawsang tlak lampang hei Aizawl ep lamah sawn maw Assam Rifle ho ram chin lo zar zarah kawng kan duang ta a ni. Chu chu Zokhawsang khawhlui piah ruam ah a chhuak turin kan ti a. Formation cutting chu 2019 vel khan an tanin ka hria. Kan conceptualize na chu 2018 vel a ni. Pu khatih lai khan Engineering Chief kha Pu Bowman a ni. Ani pawn a hre chiang ngawt ang. Tichuan sawmi saw kan han lai ta a, a formation cutting ang chu ral atang pawn a hmuh theih sa maw? Hetiang a kal ruak saw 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 a ni. Khatiang vel khan kan innek chep tawh a, min hnialna leh eng emaw tur zawng zawng kha kan hnial thla deuh zel mai si a. Tin remchang deuhin khatih hun lai khan Bru repatriation kan khawih nasa a, North East min bialtu Joint Secretary Pu Satyendra Garg kha kan sawipui thin a, amah pawh kha eng nge ni thil awm dan kan brief reng thin a ni. Tichuan kan hriat angin Sanghnih 18 kum tawpah kan inthlang a, sorkarna a inthlak ta a. Sorkarna a inthlak a, November, December, January thla chhung vel chu sorkar thar nen kan la huau huau a, engmah a tih tak tak thei lo a. Mahse, a hma a khatianga mha lam leh EPIL, Assam Rifle Authority te pawh kan nawr nasat tawh avangin Sanghnih 19 February ni sarih ah MHA-ah Assam Rifle te sawn chhuah dan tur sawi ho turin meeting an rawn ko ta a nih kha. Mizoram sorkar aiawhin keimah ka zuk kal a. Chu meeting-ah pawh chuanin kan peng lawk ang a, kan inhnial nual a ni reng a na. Assam Rifle ho khan a kan tui a la awm tha lo, eng a la awm tha lo, kawng pawh a tha lo tih te an sawi a. Mahse khami meeting tur ka kal dawn tih ka hriat avang khan ka va tlawh leh ngat a a hmun saw. Tin, kan engineering chief khalaia kan hotute pawh ka be vek a, tui a hawng tha tawh, power pawh tha tawh, a awmsa company ho pawn an hmang reng. Kawngpui lah chu an quarter guard khu lam atanga thlen chho hma deuhah khuanin inchhung dung chen vel ang hi lei a min a, mahse kawng chhuat a ti chhe chuang lo va, an ti fai a motor a kal thei a, a thlang deuhah lei tlem tla a awm leh. Kha kha ni mai a, hetiang te chu Mizoram kawngpui hi hmu em? Nangni sipai zawk leh nghal helaia awm in tiang chu phun phun maw ta che u ka ti a, anni chu phunna ringawt dap an nih kha maw? Tichuan kan han inhnial ta a, inkhutah englo na chutiang khatiang an han sawi a, chhuan lam an sawi zel a, mahse a tawpah kei khan A tha alawm. A nih chuan Pu Gaka kha rawn tel ve a meeting na. Kan Joint Secretary North East min bialtu Pu Gaka ho hian EPIL leh Assam Rifle leh Mizoram Sorkar aiawh ten Joint Inspection i nei ang u ka ti ta a ni. Tah khan an ngawi ta a Assam Rifle kha an tawng ngam ta lo va. MHA lama kan hotute khan EPIL leh Assam Rifle ho khan hauh rawn ta a ni. Assam Rifle lam khan tawng ngam tawh lo a, EPIL ho pawh an tawng ngam tawh lo. Engatinge MHA Central sorkarin commitment kan nei a, vaibel chhe tel pawisa dahin a hmun kan buatsaih tir cheu a, engate tun thleng thleng a in la peih lo tiin a inhau tawh a. Mahse tunah chuan kan peih thawkhat chu nia lawm an ti lo ngam tawh lo. Peih pawn pheih thawkhat tawh lut phei thei an ni tawh a ni kha tih lai pawh khan. Tikhan an ni an han ngawi takah chuan kan chairman khan a tha e, May ni 31 hmain in inthiar chhuak vek ang a ti ta. Brigadier Vinod-a kha a kal a, Mizorama Brigadier a nih kha helai bialtu. Engtikah nge in chhuah thei ang a tia, a sir kumin te chuan ka inbuatsaih thei ang a, kumin a sawi a ngai lo, November, sorry, May ni 31 hmain in chhuak tur a ni a ti ta mai a, an ngawi thap mai a ni. Helai te hi nia Mizoram hian kan hriat fuh thin loh chu sipai hi kan deal thiam lo va. A nihna takah chuan sipai te hi civil authority hnuaia force ho chu awm kan ni. Lalnunsanga fiamthu ang deuh khan hmun ral muanga min post chuan kan ral a muang mai a, hmun ral ṭe min post leh kan ral ṭi mai a ti khan khatiang a awm kha kan nia. Chutah chuan va awm rawh u, tah chuan kal rawh u, tah chuan kal suh u an tih zawm tur kan ni force te hi. Chuvang chuan Assam Rifle te hnawhchhuah tur chungchanga Assam Rifle Authority te sawipui sawipui a ngai lo ka ti thin a kei chuan. First Battalion MAP arm veng a mi khu arm veng mipui ten hnawhchhuah duh ta se an Commandant leh kan DGP hi sawipui sawipui se a sawt lo chhuan tum lo ang chuang a na. An thlenna tur chu Mizoram sorkara Home Minister a ni. Kan Mizoram Home Department hi a enkawltute kan ni Police kan hnenah an rawn kal tur a ni. Kha chiah kha nia Assam Rifle ho kan thing lal a kan dah pawimawh chhung chuan a inti pawimawh ve tawlh tawlh. MHA ah kan han meeting ho a an kawh chuan an ngawi hle hle. Khalai te avang khan eh ti mai ang. Sorkar thar a rawn pian leh hnu pawh khan eng ang chin nge an inkhalh ka hre lo a ka rin ai tak khan kan bawh zui har a. Tin, May ni 31 ah an chhuak ang, kan chairman in an tia meeting minute ah kan han dah pawh khan ka rilru ah chuan umm kumin chhung hianin company khat te hi chuan inseng phei thei ngem tih kha ka rilru a awm daih. A chhan chu kan hriat kha hetiang meeting nikhua reng reng vai zingah chuan ti ang han tih ah hian hma bak a la tam lutuk, bawh zui ngai tih tur a la tam lutuk. Vai ho pass minute chu darkar chanve minute sawm aiin a rei ngei ngei ang. In hre ve vekin ka ring vai vai ramah in zin thin a, khu kawng peng deuha rangva chung leh dap zar hotel ho ah te khuan laklawh changa chaw in nei ve tawh em ka hre lo a, han lut ila chaw awm em? Umm eng nge chawhmeh arsa han siam ula past minute an tia ar hi an va khai tle lawp mai ni. Darkar chanve bawr vel chuan min eitir nge nge. Khatiang chi mihring khan nia an ni ho hi maw? Kha kha tuna kan din hman ta. Tichuan MHA pawn kan report leh khatiang zawng zawnga EPIL te pawn chhuan lam tur dang hre tawh lovin an chhuah hun tur deadline fix a ka lo ni ta a. Mahse tah kher khan an chhuah chu ka ring miah lo kha tih lai khan kei pawn ka sawi dan ih keimah rin danin kum hnih khatah hi chuan kan ti chhuak thei ang chu maw tih kha ka rilru a awm chu ni. Ahh khatiang thil a nih lai khan kan rilru han tina deuh ta a chu kan Chief Minister mevina House chhungah Congress hun laiin engmah tih a ni lo tih a han sawi ta mai kha kan hotute rilru pawh a na ve a, a awm pawh a awm a, mimal tak pawn kei pawn mak ka ti. Kan hna lo thawh tawh zawng zawng leh khalaia decision kan siam tawh hova kha Home ah sawn file ah en theihin a awm ang. A duh tan chuan en theih vek a ni. Chuvangin a nihna takah chuan he sa hi kan lo kap thlu tawh a, kan kah thluk tawh hnuah a vun lih dan tur leh a mei tan dan tur velah an buai ta mai mai ni hian ka hmu ve thung a ni kei chuan. Tichuan an chhuahsan ram tih dan chungchang hi kha kan Chief Minister zawm tak khanin committee kan din anga all stakeholder te kan ko anga party hrang hrang te a ti ta a. Hemi chungchangah hian Aizawl hmathlir WhatsApp group kan nei a, member hi ka rin danin zanga chuang lai kan nia, tun thleng hian kan la kal chak a. Chu ah te pawh chuan kan sawi ho thin a, Assam Rifle chhuahsan ram hi chu New York Central Park chu tluk em lo mahse Aizawl Central Park kam Botanical Garden a siam hi kan it em em mai a ni. Chumi atan chuan ni se engmah concrete building leh thil dang sak pel lovin quarter guard che hi kan preserve fang a kan ti a. An quarter dang zawng zawng te chu chung kan inhnial lai an sawi thin a chu sawng kan quarter te saw An ti a, tunah hian Mizoram sorkarin a ka rilru a tihnatna ber chu khatiang an quarter hlui zawng zawng hi a man an chhiar anga kan lei dawn. Keini chuan kan mamawh lo, thiat ula keng phei vek ang cheu aw kan ti. An temple te pawh saw unit temple a nih saw, public ta ni lo. Sawtah Zokhawsangah khang hun lai pawh hang kan sak zawh sak tawh a, an puza tlut tlut tawh. An unit ta nia an keng phei vek tur a ni. Sipai battalion kan inkawl dan kan sawi leh lawk. Arm vengah pawh khuan mandir kan nei. Second battalion Lungleiah te pawh sawn mandir kan nei a, battalion hmun dangah te pawh an nei mai thei. Vai Hindu an tamna chuan Muslim lo tam ta viau se an biakin kan sak sak ve ang. Buddhist pawh chuti tho. Kha kha kan awm dan a nia. Sawlai Temple saw public ta a ni lo, unit Assam Rifle ho rawn awm apiang ta a nih avangin War Memorial pawh sawn unit ta a ni. An keng phei vek tur a ni. Kha kha kan contention, kan tanna leh anmahni kan hrilh hriat dan thin a ni. Chuvang chuanin sawlai saw chu an luah chhuahsan hunah chuan ka rilrua keimah mimal rilruah chuan damdawiin tlang chiah saw kan sacrifice anga ka tia a plan hi nasa ve deuh ka nei a, Aizawl traffic te enkawl lai ka plan a nia. A bak hi chu kan ti hring anga Botanical Garden in kan siam anga Aizawl min vawng daitu tur leh kan boruak min tih thianghlim saktu tur a chhunga awm chuan ni hmuh theih lohna khawpa kan tih ngaw hian a nuam dawn a ni. Tin thil pakhat kan hriat leh tur chu mithiam ten min hrilh hi Mizoram hi hemi Indian subcontinent ina Asiatic plate hmarchhak hawi zawnga a nek chuarna lai taka awm kan ni a, an sawi thin kha disaster, earthquake, lirnghingna tak thlen theihna zone five ah kan awm. Pu Lalliana Mualchin te pawn a rawn kal pawn a sawi thin kha maw? Tin han en ula in hmu raih mai ang. Khatiang hmun kha kan nia, lirnghing hna hi engtikah maw chuan a rawn thleng dawn? Naktuk nge, tuk leh nge, kum sawm hnu nge, sawmnga hnu nge kan sawi thei lo. Chuti hunah chuan in rilruin han ngaihtuah ve ula, Aizawl khawpui kan tluk sawp chhiat nasat dan tur hi. Chuti hunah chuan tui leh damdawi tak ngial min rawn pekna tur pawh lam mual lo sa chu awm lo ang. Kan chuan hnuai field te hi chu a lum khatin a min lo ang tih a sawi theih loh. Tin, hliam leh in leh lo riahna nei lo te khawnge kan tlan khawm ang. Chumi avang tal pawh chuan sawlai area saw chu kan dah ruah a ngai a ni tih hi kan hriat a ngaiin ka hre thin a. He thil hi Lamuala Stadium lian sak an tum lai khan mnf sorkar hmasak lai khan ka khatih laia kan Sport Minister Pu ZH Ropuia nen khan na deuh maiin kan inhnial a, Serchhipa rawn zin tumin Serchhipa ka awm lai a nia. Chutah a tawpa ka sawi chu tuna mi kha a ni. Khatiang disaster tawng thei kha kan ni tih hi hriat tur. Chung hunah chuan Lamual saw kan lo sak khat ve a, a tluk chim chuan Khawi a mi nge tui in tur pawh kan nei ang, damdawi pawh khawi ah nge min rawn pek ang? Kan hliam te khawi ah nge bawihsawm turin kan zawn khawm ang a, in leh lo nei lo te khawi ah nge puan in zar in kan riah tir ang? Khatiang a ngaihtuahna kha kan hman ve angai ka ti thin a ni.